Judge not, and ye shall not be judged. Condemn not, and ye shall not be condemned. Forgive, and ye shall be forgiven. May God bless you. Amen. Soi sel su chu ti chuan soi selin inom lovang tuma thiam lova ruat chu ti chuan thiam lovin in om lovang ngai dam ro chu ti chuan ngai damin in omang kan ngai dam chuan ngai damin kan om lalpan malsawm che rawh se. Amen.